tuna kan hmuh lai hi Korean ho chuan gamul chi an tia sap ho chuan snake head fish an ti mai a chan po ama hian rul a an rau em wang te po ani ma na ma se Korean ho chuan sangha husel ti te pon an soi thrin ani voin thleng hian Korean ho chuan an sangha sa lak pola he sangha hi ala tel ve zera kezi khathi India poisa chuan cheng sang ni don mandai ani asang vo khop mai engwang nge ti kha ton tu ma hian kan en zeranga tin he sangha chan chin te hi kan en chho zel don ani Korea ram hi avot ema balhate the hai te de adang dang henglaya kan hmu ol som tak tak ho hi ol som takin achin ve mai theilo tin an soya chu wangin thei thale khusel han e mai tur kha chung ko house deuh tan de a leina tur nei ve mai lo tan chuan a boi thlak deuh chang om thrin ani chu wangin tun ma chuan nu in naw anei zo hian za sum ko ba ko vel zet chuan an taksa ti thatnan hetiang sangha hi an ei thrin ani an tia tun ma chuan fa an nei du azela nu in a fa pasarina te a rin to phei chuan an taksa in chotha amomo tok a hmu si lo wangin an ha te balma cho husel mulo wangten an thi ma fo thrin ani chu wangin an ni tan chuan hetiang sangha hi mal somna alonia chung khat le thren om nai vai te indu sakna tan tak an mang ve thrin ani chu wangin an ni chuan energy boosting food an ti hial khopa husel ania chu wangin Korean nu le pa house ve tak tak tan chuan a hlut tur zia chu yu khathiam mayang luya man mai turin a oma an man mai theilo poin thren rol thaten an ron pe ve mai thrin boka hetiang sangha hi amak em maya khomwala po hian ni thum lai dam theya chome da thatna bom vo ta po rei tak an dam thei tlat mai ni a chan chu borwa ka po an thothiam tlat ani lui tui alo kang cha chang te hian tui omna lam an pan ngat ngata tuya omngang to lo chuan chion dum cha deu la ya te an toma chuta chuan thlani chuang te an tom thei thina khuwa alo vo poin khovotin a met lum mai bik lova chu wangin hetiang sangha te hi savom tan po cho alo nia savom hian an omna chion dum an khret fu to phei chuan an kherang hau pe thina ni a chung lampang hero khirovek toy mo kan tia po hian an hnuai lam chion nong la oma chuan an in phum bo dai thei tlat ani an tui la hi atam maya voi khata sing chuang ten tui theya chu an bulvela sanghadang te tan cho alo ni vele zel boknen hetiang sangha hi USA lama chuan snake head fish tin an soi kan ti to kha engtin nge USA lama dai alo om ve dai thei ti kha zona a om le ta Korea kama sangha tangkai tak mai US lama alo om thei dan thun thu tila thil thleng tak tak ni nan soya chu hei hi ni American pastor nu pui hian fa aneya chuti lai chuan Korea kama anom lai ania ti chuan a hrisel na chu alo tlatniam zela an threnom te chuan an nam ti thrin danin indu sakna lan tirnan hetiang sangha hi an va petani amaro chu azual na sat ema wangin chu pastor nu pui chu US lama an hon pui chu ka an sangha pek po kha chume da thatna bom te khada chuan an khung khom trawa US lama chuan an keng ho ve ta top mai ni ti chuan ni khat chu an chume da thatna bom chu an han honga sangha kha alo la nung reng maya chu ta chuan mak an ti em maya hetiang sangha hi kan la khengai me lo tin asa chu e ta nan siam ta chu dam lo po chu a husel pha thei an be se da zual ni ti chuan a toy zong in soi tai la ama po chu dam takin aum chhole ta ni an tia ni pastor nu pui chuan chu sangha chu dang da ya ti e ma wangin le ama damna thlen tu ni nge ya a khriat bo wangin adang ho zong chu America kama luya chuan a chhuwa ta veka chutatong chuan Korea tongin US lama po hetiang sangha hi alo om pha ta ni an ti ni he thil thleng hi soi tongin thil thleng tak tak nia an soi ni ti kan khadon nia
hetiang sangha hian chon an ngai na ta wang hian hetiang sangha to na tui chu abal tunga ngai ania chu wangin nu le pa ta chuan an fa ten hena hetiang sangha na chuan cheng lo tu rin an ti thina a chan chu atui abal an rin wa ani tin American ho hian he sangha hi movie lama ani lo zong le a lo zong in an lan tir na se em maya hemi wang hian tun nu chuan he sangha hian ngai nat lo a hlo le zuala mi ta tui de sangha hlo anga ngai ani pha fo buka ma se ani na taka chuan sangha khusel le thatak ani ti hi Korean ho chan chira tangin kan kha theini American hovin an filma ra phlak le hlo tak taka an lan ti wang hian he sangha hian ani na dik tak a hlowa dik lo taka lan ti ani ti chu Korean mi pui than khat te ngai dan ania tun ma ronga anin du sakna le an chotha an nei ve beng mai hetianga TV lama an lan tir ta dai mai hi an ril ko ana ni tia soite po an oma chuengo mi soi chon kan khret ve la mai choni engpo ni se he sangha hi sangha ngai not tak ani lo ve kham khima apian le azia le alandana te hian sangha ngai nat tia han soi tu chu ani lo wang te po ani ma na sa pho point snakehead fish tia an soi thun ni engpo ni se engmoti zong takin ibeng ati tlai ka be se ya tuna tan chuan khati zong kha ni le pho se video le peka chanchin nang ngai nom tak tak tinen kanin hule vek donia zawai chunga long thu ko soye ole zona la tak mai chu space a hian trap tai la entin nge gan mit tui a omang ti hinia kan enchin don ani a ka trap tak tak don lem lova ma se heta hian tui kan neya tui thiang hlemania mi tui ang deuh khan kamita hian kan da chin don ni te chuanin entin nge om te ang lo en teng o enang le te chuan kan lo tra chi khan kan mita khan heti hian mi tui kha atling khom te vek maya masin huang hian bol ang hian kan mita a in hlom khoma ti bel le tai da ita zel chuanin imit tui kha a hlom lian zel ton ani hi i mai vela a in so ke dang ni ngot lo chuan i mai a lo hlup rang mai dona chuwangin towelin i khu fai mai ngai don ani ti chuan nia imit tui chu alo chuang ngai dona ma se mita atling don tinani kha mit tui kha atla ve thei don lo tinani chu